Helea hian thian tam tak kan charin kan tonga thian tha tak tak le unaw ang maya in enjoy ta te po kan ombok ni khuwa kan hria tira tang tar kun khu bi thlengin thian chu kan in char thar zel dona a then ero pia le thuariat noya azalo maila dam chunga kan mu to lo tur te nen thian thatna kan in siama kan ring nuna an lo luta re lo te nuwa dam takin ti in kan in thla liam le mai thin ma se chung te chu ka thian te tia ka dam chunga ka sei to tu te an ni sia a then ero fam ta lo chu in ton ni her chhuwa chang a le thina wanglai nun nga ya thu le la in fa tonin kan in mang tha le mai thina ni he hring nuna hian thian hlutna tam tak kan chhar thar zela mi sang ze san nei te ni hlom mai la hling takin kan in kom tlang thina ni kha mal ngoi ngoya ka changin ka thian te kha ka ngai zuala kan hlim lai ni te ka don kir changin bianga mitui afar le thin ka thian du tak te u hling ten len lai par kan tlan za lai te kha in don kir changin min han re chuak ve thin ang cheu o chung pathian ven him na zara dam takin lo om zelula darang in ton ni a her chuak le ma na